Voina movie kanen tur hi Royal Winter nin kumsani som pasari ti chu khani Maggie chu lo langin azirla no pangdom tak tak ta chu athon thudu ber lalfapa hoisen tak chan chin chu lo shrila Maggie hi le khathiam tak nin degree lo nei ma se heng no pangtakianga hun man chu anuam ti berania atuk mai chu Maggie na interview nei ni nin Maggie mera tang chu na interview chu akal tlom vak lo ti a hriat thein interview tu ta chuan an du zong chu an mani na chianga isa thil dang engma in manglo an du thu chu hrin Maggie po chu no pang ta bula volunteer a tho thei to lo tur thun sila chu tak chu Maggie na a thei lo tur thila ni wangin Maggie om po chu tinuam lo hle interview zo nu chuan a thian thatak seranen chuan coffee shop a in muin a interview chung chang le a du thu samani lo ziate a sila chu law firm lian tak a tho ai chuan law firm te zo ka hnadi le tur chuan sara chuan a sila amai ro chu Maggie pa chuan law firm lian taka chau thok tura ati thu te shilin athin rim hle a chung thil zong zong te wang chuan Maggie chuan mun nuam taka ha dama momo thu te shilin sara po chuan in beng dai tur le Europe lama cholmang turin thu rona ani po chuan hun rei lo ta chung chu akal pui ve thei tur thu shilin atir chuan Maggie po chuan nial dovin Europe lama cholmang tura kal deuh ringot mai chu adu lo thu shila amai ro chu sara chuan min thu thei ta in chol hadama mo thu chu a hrila Maggie pa Mr. Mark aron lang vele afanu chol man tuma Europe kal tur chu alo vak lawa chu ba ka chuan lalram hriat ngai vak lo California kal tur chu alungai hle anu Mrs. Mark thung chuan California chuan hun nom tak mang turatin internet vela California nom zeta chu lo soya chu hmuna chuan mi pa tha tak tong tur te a shilin Maggie nu le pa ngai dan chu a in person hle a apa chuan chu tripakal lo tur le na zon konga in thurping turatin law firm ho tu te po alo biak sak thei tur thu shil chuan Maggie chu a thin rim hle ama nge a tia du thu le apa puina hmanga na hmu adu lo thu ta chu soya chuti lai mek chuan anu chuan fiam thu lo thoin afanu chu trip nom tak mang tur le anun chu adu dan tak a mang tur chu na tia California lalfapa adrian chuan langin a magic trip thiam te alo so mek lai chuan abula assistant pakhat Felix chu ron kala anik man dan tur li zong zong ta chu ron chiar chu sakin le ka thon pakhat chu chiara California lalram nallu khum khum turin kar bi chia nei to in bo soina ta po chu chak takina kal mek zela lallu adrian anu ni bok chuan breakfast ai tura kovin adrian po chu akal ta hala anu chu lan tol chu chansin bu pakhata meiche pakhat ala hriat ngai lo chung chang in ziaka hmu chuan a thin rim hle adrian thung chuan chung dot thil wanga in tilung ngai lo tura tin chunu ne nanin kara eng maum lo thu ta chu a hrila anni nu fa hi anril ruput mang inang lo em in lalnu chuan coronation a nei to thu le boruak dang chelam siam lo tura tin alal lukum kum tur po chu alak serious lo thu te a hrila anlal chung ko thla tu te po chu za ve tura tin apa thi ta thu fing du ber lal ram ta na thole in hlan chu in hlan apum lumala ni lo ati chu soin ma se an rian thung chuan chung thil te chu apom ve lo thu le athil ti dan le dan te control tum chu ti to lo tura shilin anin nila chu atop hlei thei lo adrian chuan anu chu chung kho kherna te ti top tura ngenin anu lalnu po chuan adu anga om tura tin ma se athil ti kongeng ki ma en thla ka ni tur thu a hrila anu ne na chuan athil du ber pakhat an lalram mi pui zong zong te coronation night ta som vek tur chu na tia ma se anu chuan hnialin an lalram tradition ni lo thu le som bik te nen chawa an man tur thu chu hril ti chuan adrian chu kaltumin anung chang le ti thin ta po a thlak bik lo tur thu chu hrilin thinrim tak chu na chuak ta chuti lai mek chuan Maggie le sara ta po California kholun lai ata chuan an lenga sara chuan Maggie chu havin a email check ran lo tura hril pa chuan a phone chu ala California tourist ta to tur mun ta chu a ko mu zo ka Magic Fountain hmuna chuan coin chu the thlain sara chuan Maggie chu California hun hlimam ber man theinan chuan du thu sama ti chuan chu kho puinum tak mai fang tur chuan a hrangin an kalta Maggie po hlim taka kholai vela kallai chuan alukhum chu thli in ron chem thlain adrian a bike a ron kal chuan a ron chila Maggie chu na hnunga tang chuan alukhum thara chin sita wanga an khum deuh bor borin adrian pon en zui vong vong nu chuan a chuak le ta
mahse ron tlan le tin Maggie kuta alukhum chu a chu saka Maggie chuan ngaina hre lo tak chuan an khum pa in a zui ta mahse bike a tlan ani wang chuan ava phalo a kalna number po hre lo chuan a zong kuala a beidon hnu chuan alukhum leina lama khan a let le ta lukhum dang leituma a en mek lai chuan a hnung lama tangin Adrian chu ron langin lukhum thar chu a ron pele ta a in thiam lo thu ta hrilin a ngai dam dil nan coffee date pui tura somin mahse Maggie chuan a du lo thu hrila Adrian chuan a kuta tang chuan Maggie sana chu ron la chuakin Maggie po chuan chu tlangwal hmel thatak ala hmu ngai lo chu engang mi niangmo tina ngai tu aril ru hle Adrian chu na ngai dam dil nan a thil ti sak tur chu pom hram tura hrilin a to pa chuan Maggie po chuan Adrian a somna chu a pom ve ta ti chuan Adrian chu hlim tak chuan a kal le ta lalin lama chuan Mr. Wickford an lalram chief of staff chu alo oma coronation nia athu soi tur chu muin mahse chung thu chu ama angani lo thu le a soi du lo thu le amaril ruang tak zoka akal du thu hril chuan Mr. Wickford chuan a thei lo thu le anuina ti turang taka ati thu zok a hrila Adrian chuan apa ngani velova chung thu te chuan omzia nei lo tur thu hrilin chuta chuan Mr. Wickford po chuan a thei ang anga a pui tur thu chu a hril ta Maggie te thian du lot lang velein Maggie chuan Adrian ne na anin ton dan chung chang hrilin sara po chu ati phur hle a topa kalpernia chuan hudlimom taka hmang thei don ni na hria Maggie chu Adrian a somna chuan kal ngei tura hrilin a du phu chuan ama veng turin alo zui ve tur thu hril ti chuan me chano pang pakhat chuan ama kuta athil siam te aron zor lai chuan manager pakhat ron kalin aron hau vak meya mahse Maggie chuan alo chan vata chumi zana chuan nalin lama mun sang sang rang chuan mi poimo tak tak anon kal kho Adrian chuan chulai hmun om chu aning to hle amai ro chu chung mi poimo tak tak chabula chuan hun hmana ngai si aruga chhuat tuma kal lai chuan anun lo ti dangin nula zaum tak pakhat lady camellia chu mel hriat tirin an chung ko thian thatak ani thu te a hrila anuina a mel hriat tir chan chu nupui tura adu wangani mahse Adrian thung chuan chu tiang taka anu na in rol thuk chu adu lo hle ti chuan Maggie le sara te ron lang velein Adrian ron lang mai lo chu an hnial ru hle mahse Adrian po chu aron lang vele ngan atlaya wanga ngai dam dilin chung ko thil wanga ni thu te a hrila sara chu na du pui ngal hle a chan chu mirin tlak taka ni arin wanga ni ti chuan saka thlok lai in tong fu te pahni chu hlawhfala hun pe tur chuan hotel lam apan le ta Adrian chu na coffee shop a chuan hruain na thok tu ten mel anga anton sondon chuan Maggie shet lo tur chuan ti lo turin atia Maggie in lalfapa ni na chu hre lo tura a du zok wang ani chumi zan chuan thil tam tak soi dunin kong tam taka anin an zia te famal ve ani thu te an chung te ve ne na an dang lam zia thu le mani ke nge ya ding du mi ani thu te an soya Adrian po chuan lalfapa ni na chu soi chu ai chuan zepri chu adu ta an ho dun mek lai chuan Maggie chuan Adrian chu athuru hril turin ati ani po chuan aman chhuakemu tin mahse Maggie chuan a magic trick thiam chung chang zok chu alo zot nin ti chuan atuka in hmule ngai tur chuan thu tiamin an pahnih po chuan anin ena an hlim dun hle Adrian in thlan hnu chuan anu chu lo lamengin zanrei tak thlenga Adrian an bike a khal thin chu adu lo thu le apa ngai po khan ative thina mahse lalani khan aban san vek thu te a hrila Adrian thung chuan ani ang taka lana du zok thu a hril atuk zing lo ni chuan Maggie chuan breakfast chu Henrik hena tang chain Adrian le khathon chu a peya Adrian somna le khathon awang chuan an thian dun chuan makan ti hle Adrian chung chang chu Henrik chu zotin mahse ani lo na anga soin mi hausa ve tak pakhat angin asoya Maggie chuan Adrian chu ama maya mu chu a hre thu hrilin mahse sara chuan ti tur dang nei thu le hu nge ngei tur chuan atia ti chuan Maggie le Adrian te chu huana chuan lengin an mi zia chu kong tam taka ainan zia te an thathar le no pangan hmangai zia te soin Adrian po chuan no pang te ta na foundation pakhat adin thu le chuta chuan volleyball le football te azir tir thin thu te asoya Maggie po chuan Adrian an mi zia chu du tel telin chutia tui taka an ti mek lai chuan Adrian a phone chu aron ria royal meeting anei thu te hrilin man hmo taka kal tur chuan an ti
Chumi hnu chuan Maggie le Sarah chu art museum pakhat thlawdunin adrian chungchang an lo sawi mek a Sarah chuan Copernia lal chhung ko thalak va in abula lalfapa thalak a hmu chuan adrian anen in anga ti hle a makati na ril ru chu ati buai hle a Maggie po ko phei vatin ani po chuan thalak en chuan mak ati hle a ti chuan an thian dunin internet a zong hmalin adrian chu tu dang ni lovin lalfapa nge ni thu chu an hlata tin article ama chungchang a chelai tam taka chuan aru takin Maggie thina ti rim hle atuk chuan adrian chu hotel chu wathangin limhmel tak hian Maggie chu alo en ma se Maggie chuan lal ro pui ber tiaron kovin adrian chuan makati hle a athuru ka chuak ta ti chu a thiam ngal mi puilamina aron sim boi ma le internet lama an chanchin te adar le ma chuan ankal bauta ti chuan Maggie chu hinrim lein in soi fe tu chuna ti adrian chuan ngai dam dil nganin ani da diktak azep chan chu ama ne na mi pa ngai anga anin kom thei chu nuama ti thu hril ma se Maggie chuan rin zo nga mani le ni lo a hrelo adrian thun chuan athil soi zong zong te kha do ta ni lo thu le atak nge ni zia hratur chuan an kalta ti chuan adrian ana soi no pangta bula chuan an vakala ti chuan Maggie po chuan adrian chu in soi ang nge ni zia chu a hreta a lal le hausa na chu enga ma ngai lo thu te no pangta ta na foundation a din chu ro pu ti thu te felix a chuan a shila chung thil zong zong po chu lal lu tak ngel pana shalo ti hriat chuan Maggie thilunga chuan adrian atana tol tol media lama a chhena tam tak mu turam ma se atak tak zo ka chuan mi thatak ani zia thu te felix a chuan a shila chumi hnu chuan no pangzai pol ho chu lo langin me chano pang pakhat zak zum tak ava hmu chuan abula avakala zam lo tura fuin a thian te bula chuan tel ve turin atia adrian anen runglang velein Maggie chu lalin lama dinner ei turin a soma adrian chuan ama tak tak a hmu tir zel tur thu hri Maggie po chuan zam hle ma se o tin a chang hotel ron lang velein Sarah chuan Maggie chu lal ni mei tur ne na anin dei te chu alo chei vel Maggie chuan anin dei lo thu hrilin ma se Sarah chuan an pahni in kara in du som na om chu a hai lo thu hrilin Maggie po chuan a thom hak tur te alo en mek ma se lalin e ma hak tur thong no om si lo Henrik ron langin ani chuan thong moi tak tak lalin a hak tur chi chu aron keng an chen dun chuan an phurin an hlim hle a ti chuan Maggie dinner eina tura a hak tur tak chu an thlang ta lalin lama thung chuan tlai lama dinner ei tur chuan anin buat soi muk muka adrian an somlok lo mi khual a som ti lal no hril chuan alom vak lawa a chia lon hena chuan Maggie laka amit len vel turin atia kar moi tak nen chuan Maggie chu lalin ron thlang vele ta gold moi tak le silver chi moi tak or chunga ron chuakin lalin ro pui tak chu a thlira zamin hu phur hle ma se mani in rim tok tak chuan ron luta chuta adrian chuan ron hmuakin adrian mit chu alangei mai phur tak chu na vakal hneya Maggie po chuan phur takin lo mel ve chuti hlim taka anom dun lai chuan lalnu chu aron kala lalnu chu ron kal phein Maggie chuan lalani anga chibaidan tur po athiam lo thu te hrilin lalnu po chuan hlim mel pudar chung chuan aron chibai ve ti chuan grand dinner ai tur chuan mi khual poimo tak tak omna lampang chu an panta episode an thlir ma saka khan Maggie po adrian a somna ang khan dinner ai turin a kal ve ti kan hmu lalnu nen po chuan in hmel hriat na hun nein chumi hnu chuan dinner ai turin an kalta Maggie tan chuan thil thar vek ani wang chuan azam ril ru hlea kalparnia mi chal lang tak tak ten zona tam tak an zo phei chuan azam ril ru hlea adrian nen anin ton dan an zo chuan kholaya in tong chapan ni thu te a hrila midang ho chuan chu tianga lalfapa mel hriat chatli ve mei an zinga tel chu makan ti hle thil ti dan phung ani lo tima se changtu pa chuan thup moi tum chuan tana lo khona sa ve hle a ti ho zui zelin coronation nia mi pui van tlang te le tel lo chungchang te an soya adrian chu mi pui van tlang tel ve du thu te soi lein chu thu soi chu official le lady camelia takngel po chuan an du lo hle ti chuan lan nu ber chuan Maggie hne na chuan ngai dan te soi ve turin azon ve a Maggie chun soi omani le ni lote soin ma se adrian ngai dan chu apom pui thu le kalpar ni lal rami puiten an lal chung ko chu an ngai san le zol jok tur thu te asoya chu adrian ril ru chu ne leina ti phur zol le a ma selal nu le official dang te ro chu ati phurin ati lom lem lo
lalfapa ro phur hlei nu wain chu a cha bela ma se Maggie thung chu awma nuam hlei theilo wain chu atlak popa a chan po lalnu le official dangte dulo zong soinia in ngai wangani dinner te zowa mi kholte an ho nu chuan Adrian chuan Maggie chu awm ti nom lo phana na manglo tura shilin chuta tak chonal nun ron be buain Maggie chunga alom lem lo wani ti hriat tak mai hian Adrian a bepa chuna hoisan de umaka ti chuan Maggie po hozui ve ngalin lalnu chuan Adrian chu Maggie ron hroi ve wanga alom lo thu le ati za zia thu te a hril ma se Adrian thun chuan Maggie hroi chu a in chhir lo thu te tunge dei le dei lo thlenga loin rol to lo tura hrilin akalta lalnu po chuan enjui do vongin a hmela chuan hlim hmel lo ti chuan Maggie zana amut lai chuan atuk vera vur lomaron vomin Adrian chu na lo nga karenga lengkol vel tura somin Maggie po chu ron chuka an ti po tuidun hlein an soiril sot hle ti chuan Maggie chuan Adrian chu alal chung ko ni na te mangtang kaya no pang mamo zok te ta na foundation lian tak din tur chu na rona chu athil ti chak em mani thu te apa tur na wang chawati theilo thu te rilin chuti lai tak chuan changtu pa nen chuan anin fop ta an pani pun an hlim dun hle ma se an rin lo lama chuan paparazzi ho chuan an lo thlir renga an thla lo lak sak mulmul maya atuk zinga lo ni chuan lalnu chuan chanchin buwa Adrian le Maggie dun lai a hmu chuan a thin rim hlea rang tak chuan Adrian a room lam chu avapan chuti lai mek chuan Maggie le sarate lo langin hotel step an chuk lai mek chuan media lam mi ten an thla an ron na sup an ra thiam loin an ham hai hle Henrik chuan a thei ang anga lo dangin Maggie le sarate chu arang lama an room lama le tur chuna ti tin lallu po chuan Adrian hne na chuan newspaper an chungchang in ziak te chu awa hmua engwanga tinga le nge ni te zotin Adrian po chuan angai angani lo thu le Maggie that lo en tura akal ngal tur thu hril chuan lallu chu thin rim hlein coronation ni a hong me ang ti chu hlau hle ma se Adrian chuan in bir na huna nei hri lo thu hrilin lalnu in apa thi ta chungchang a soi nu phei chuan anin hial na sa hlea Maggie thung po chu ril ru boy lein sara chuan newspaper an chungchang in ziak vel chu lo chiara Maggie chuan an mi mal nu nan za sak lo chu makti hlein Adrian coronation tura huang ti chu a hlau hlea chuti lo an borbor lai chuan a chungte hne na tanga phone call dongin an ni po chuan Maggie le lalfapa chungchang article chu an lo chiara Maggie po chuan thil thlen dan te hrilin apa chuan lo farm ho la ka film khur turin atia Maggie thung chuan heng thil te hi chu amin mal nu na nia an zon ne in kum kai lo thu hril ma se apa chuan lo farm hoin an mi mal nun chungchang an ngai poimo zia thu te asoya Maggie po chuan a hriat hiam thu a soi nu chuan ada a Henrik po chuan media ho chu alo hnut tar ve mek bok Maggie ron kal pheilai chuan Adrian chuan alo ngak renga pangpar moi tak mai chu lo ken sangin Maggie hne na chuan ngai dam adil ngal boka Maggie thung chuan a hmela hmu chu a ha dam thu hrilin anin du ton na chu a zole ta sak mai Adrian chuan Maggie ne na hun tam zo ka man du thu te hrilin chung media le reporter te ho laka an him theina mun Paris lama kal tur chu na soma sara pon ron zui ve thei thu te hrilin Maggie pon chu thil chu chak hle ma se lal khuma khum ni tur coronation a nei to thu te chumi ma chuan thil dangin inti boi tir lo tura hrilin amol pho lo zia hril chunga kal lo mei tura soi chuan Adrian chu alung ni vak lawa ma se Maggie du to ema wang chuan a thu soi chu a zom ve theita Maggie po chuan ti phurnan Adrian chu lal ro pui tak ni tur le no pang chan hei zok te ta na foundation lian tak din tur chuan a ron le a Adrian po chuan khisak pa chung chuan photum ma se a phone alarm chu a ron ria Adrian chuan akala hun to thu hrilin Felix a business card chu Maggie pein ama mo huna pianga Felix chu be mei tur chu na tia Maggie le sarata po ron lang velein Maggie chu reporter te dan rita hlo wang chuan a in thuam cha hlea sara chuan Adrian an Paris a cholmang tura somna a hnol chu makati thu te le a chak zok thu te lo soi Maggie chu Adrian a tonga van nei zia te soin ma se Maggie chuan sara hne na chuan Adrian chu lalfapa ani emo ni lo emo tu po ni se adang lam chung lo thu te a soi chuti lai tak chuan phone call dongin alo farm lian tak tho chak na em ta chu an lo nia lo farm ta chuan Maggie le lalfapa Adrian chungchang internet lama an lo hmu thu te soin an dil kha a hmu thu le zom vat tura an hril chuan Maggie chuan makati hle a
Mase heng thil zong zong hi lalnuina afapa adjiana Maggi laka ada bo theina na ati ni Maggi in na dilani ti ashiat vele khan law farm nam chu alo bianin Maggi na mu theinan thamna tam tak alo pezo alo nia ti chuan Maggi wanga afapa boina zong zong te akiem theidon nianga in Maggi le sara te po hotel lama anle in hial deuh barbar chung chuan an ron lut Maggi chuan ril ru siam fel thule kalparnia chuasan vata anha zom chu atu zok thu shil sara thung chuan anha po zom ma se adriana kalsan chu ahlim chuang lo tur thu shilin abikin chu lo farm that lo zia te kha asoile Maggi thung chuan apa tilom tal chu alom thu shil aril ru chu asiam fel to ni thu a hril nu chuan adrian anha mu thu shil tur chuan ava muwa Shila tumlai mek chuan adrian chuan a hnena bracelet pakhat atana nopang alo puitoina apek chu apea chu chuan Maggi ril ru chu khoi hlein adrian a hnena chuan chung nopang dom tak chu na mu wanga akalsan tur tho wi zia hril chuan adrian chuan Maggi lim lo mela mu chuan azo chiang hala Maggi chuan mui le hre tak chung chuan a na mu thu le kalparnia chu adriana coronation ni taka chuasana ngai thu chu hre tak chung chu na hrila chu hun tak chu anni tong thar tan chuan a hreumin aril na thlak don hle adrian chuan athu thluk na chu engwanga an tana thaber nge tia zotin abula ve tur chuan a som le a ma se Maggi thung chuan aril ruwa siam fel thu shilin adrian chu chulai hmuna tang chuna chuasan ta cheldu hle ma se adrian chu na thei si lo lalin lama thung chuan lalnu chuan adrian chu lo ngakin adrian ron thleng chu a hmel anguin aril ru na hle ti a hriat thei chakna nei to lo thule bai khalpo a chol san to thu a hril chuan lalnu chu na fapa chu anei kir le angin angaya ma se chu tianga chaklo takanga om chu ala mungai si lo Maggi ril ruwa po chuan adrian chu a om renga atuk chuan adrian chuan Maggi chu vabelein atop nan Maggi chu ama chu lal ni turina tling to kani ti anu laka alan tir theina na pui tura som lein Maggi thung chu na theilo thu shilin phone chu da Maggi chu adrian ne nanin leichina chu tiang me a top tur chu shomati hle ma se top nan adrian tan thil ti sak nge chu atum lalnu mu theina na pui tura nge din ti chuan Maggi chu lalnu mu turina vakal ta lalnu po chuan Maggi mu chu makti hlei nan boina chu ala top lo em ni tina zota Maggi po chuan atu coronation day ya a ho ngei tur thu chu tiamin a hnena chuan adrian chu arinang ni lo thu le mi puitling takani thu te no pangte a hmanga izele foundation thataka din thu te chu a hri ti chuan lalnu po chu a hun nge ya en pui tur chuan a hmil thu theita Maggi chuan hu chuan banga adrian coronation benara mu chuan a tel ve chak zia chu angai to adrian thung po Maggi kal bodon wang chuan lungai view ma se no pangzai polte thiam takan zai chu ngoi ti hlea ano panlai le apa ngei po arhiat chua tir thu te shilin anzai moi le ro pui ti zia soilai tak chuan lalnu anu chu kutbeng chungin ron lut afapa adrian an chung no pangtale foundation ro pui takadin chu a chuan zia ngai toin nukul tak chung chuna ron luta afaparo pui zia le chuanom zia chu Maggi wang chawa hria ni thu te soin afapa adrian ngei po lo hria chen lo zia te soin Maggi kaltir ta mei po poi ti thu te asoita tin no pangta po chu a coronation na perform ve tur chuan a som hal boka tin a coronation day a po chuan mi pui van tlang zong zong a som don ani ti a soi chuan adrian le midang no pang ho chu ati phur hlea Maggi ron lang velein Henrik chuan lal coronation day ya somna lekha chu pe in history a voi khatnan coronation day chu pui van tlang tan achim ve the ni ti a hril chuan alom hle sara thung chuan a top nan Maggi chu a in chhir lo na na coronation day a kal ngei tur chu na ti ma se Maggi thung chuan a kala that zok thu chu a soi coronation nan dar kar tlem te to tia chuan lalnu chuan adrian chu a kor hak tur alo en vong vong lai chu na vakala Maggi wang chawin anu fain kar po chu alo thaveta lalnu chuan adrian a hlim lo mela mu chuan Maggi chunga a thil lo ti to a in chhir thu le adrian chuan a hlimna tura ta na engkim ti turina ti Maggi chu atana mi thataka ni thu te shilin hotel lama Maggi ron lang vele abung ro de po alak chhual vek nu chuan pon lama lalnu chuan lo ngak renga Maggi chu phur taka va chuakin adriana ani dona motia ma se lalnu zong chu lo ni in lalnu chuan kar chunga lu tur chuan ati
Maggie hena chuan lal nu chuan adjen ani lawa ama so ka kal chu ngai dam dil ma sain Maggie hena chuan a hnamu thei dana a thona tur lo fa malo biak dan zong zong te a fa patana mi thalo tak ni tura alo ngai te wang chuan ngai dam dil Maggie po chu thom hle in a hna po chu a thok chak lo le hle lal nu chuan Maggie chu kal lo tur le a fa pa ne na du na na thata ka mu sak tur thu te no pangte ta na foundation din chu atel lawa an ti thei lo tur thu te asoya Maggie po chuan chu adu ber ni ma se aril ru siam fel harati hle lalin lam lo langin adjian chu Maggie a be se ni ti hriat tak hian bangkila chuna lo ding amai ro chu Maggie mel rek mu turom silo wang chuan lung nur hlein beidong tak chung chuan akalta chutia kal nulok chuan lalin dar chu aron rita alal ni na tur coordination program chu a in tanta adjian chuan thu tak soin mi thin lung chu a hne hle a apa ang lo taka ai ngai tom na ta chuan mi thin lung chu ne hlein chutia Maggie be sei tak le beidong tak chunga a om mek lai chuan kong khar lama tang chuan Maggie chu korsen moi tak ne na ron lut ta amit meng moi tak adriana na va mu chuan a thu soi lai zong zong po chu a thei hil deuh ta vek emo ti mei tur hi ni chuti adriana po chu lim taka a om to nu chuan alal ni tran na tur lal lukhum ro pui tak mei chu adriana lu chunga chuan ha anita mi puita po chuan lalhchham chu an lo chham mol mol maya adriana chuan Maggie chu a en deuh reng program te azo nu chuan mi poimo tak tak adriana biain pen khatte te in Maggie omna lampang chu awapan hnaya atopa topa chuan in tong le ta an hmela lim hmel le in duna hmel chu tuman an heilo atopa chuan mi zong zong mu thei tura in fopin lala jian le Maggie in mangai taka anom lai chu an en ta thapa ti chuan atop ta ni